Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Pathian thu ka sawi tak tak hmain ka thinlunga thuawm sawi hmasak ka duh a. Pathian nen hian inlaichinna thuk tak kum 45 lai mai kan nei tawh a. Chumi hma daiha piang thar tawh chu ka ni tho a, amaherawh chu ka pian thar dan kha a chiang lo a ni. Tui lai rap an tih ang deuh khan ka awm a, ka sawi awmzia chu in hre vek awm e. Mahse kum 1976 khan Pathianin ka nun a khawih a, chutah tak chuan ka nun thlak danglam turin ka nunah tui halna a awm ve ta niin ka hria. Pathian hnena kan buaina zawng zawng chingfel tura kan dil ringawt hi A hun tawh lova, kan nuna kan mamawh thlamuanna, hlimna leh damna nei thei tur chuan aman ti tura min tih zawng zawng chu keimahni zawkin tih kan inhuam a ngai a ni. Helai hmuna awmte zingah pawh hian buaina tam tak chingfel turin Pathian a inrawlh tih ka hria a, tin harsatna leh manganna nasa tak neite rilru a hliam nasa tak tuar leh midang hnenah pawh sawi chhuah ngaihna hre lo te pawh in awm tih ka hria a ni. In hnenah tih tak zeta ka sawi duh chu Pathianin a chinfel thei loh tur khawpa lian harsatna nei tumah in awm lo. Kan buaina zawng zawng chhanna chu Pathian thuah a awm vek a ni. Ka sawi leh duh pakhat chu danglamna kan tih te hi a tlangpui thuin zan khat thil thua thleng thei a ni lo a ni. A awmzia chu zir tur leh thanglian zel tur leh I rilru ang pumi mihring dangte bula awm turin i inhuam ve a ngai a ni. Chuta tang chuan Pathianin tlem tlemin kan hmelmate lak atangin min chhan chhuak thin a ni. Pathian hnena kan nungchang zawng zawng kan hlan pumhlum tirh leh danglam tumna tak tak kan neih khan helai room chhunga awmte zingah hian keimah anga buai chuar kha in awm kher lovang. Ka hrilh ang che u, eng buaina pawh nei mah ula, kei chuan a lehkhabu angin emaw CD a zirtirna angin ka lo nei diam tawh thin. A khawi emaw zawk zawk a ni mai. Kei pawn buaina tam tak in tawn tawh ang kha ka lo tawng ve tawh a, sermon bu te leiin thuphuah chawp sawia midang zirtir thin ka ni lova, ka nunpui tawh a, Pathian thu hian in nunah hna a thawk dawn a ni tih hi ka hrilh duh cheu a ni. Mahse nang pawhin i beih ve a ngai tih hi ka sawi duh bawk a. Nang leh Pathian chu thawk dun tur in ni a, engmah ti lova i awm mai mai lai khan Pathian chuan engkim a thawhsak dawn hauh lo che ni. Pathian chuan tih tur a kawhhmuh che anga, ti thei turin khawngaihna a pe che anga, a thawh lam kha chu nangmah tih ve tur a ni. Kum tam tak biak in kal tawh ten buaina kan neih tam ber chu tih tur kan hriat loh vang a ni lova, Tih kan la tum loh vang mai zawk a ni. I Bible-ah thu thenkhat i thai avang mai khan i hre vek tihna a ni lo. Amen. Engkim hi magic hmanga inthlak danglam kan ring a, mahse khawvel a nih chhung chuan engkim hi a la chhe tawlh tawlh zawk dawn a ni. A thim lam zawnga kan thlir vang pawh a ni lova, ka rin dan chuan a la chhe zel dawn a, Tunah pawh a chhe chak tawh em em zawk a ni. Kum tam tak kal taah khan kei hi khawvel thlak danglam tu tur ka ni tih ka inhre tawh a, ka nun thlak danglam turin thutlukna ka siam a ngai a. Khawvelin ti tura min duh tih tum ringawt lovin Bible-ah hian Pathianin mi buai tak ni tura koh thu hmuh tur a awm lo a ni. Rah tha chauh chhuah turin min ko a ni. Rah duhawm tak nei turin ka tan emaw Midang tan emaw thil tha engmah ti lem lovin buai takin kan awm thei a ni. Lalpa, vawiinah hian mipuite thinlung min rawn tih nem sak turin ka dil a che. Helai hmuna an ngaihthlak tur hi an duh zawng a ni lo pawhin an lo dawnsawn ngei theih nan ka dil a, an mamawh tak lo ngaithlatute tan pawh an haw huna i khawngaihna an nunpui nghal theihna turin an tan ka tawngtai chak nghal bawk e. Min tibuaitu an awm lo avang te, kan hmelma pa phuar beh a a awm avang tein lawmthu kan hrilh che a. I thu hi beng lo chhunghawngtute chungah chuan a tla ve dawn lo a ni. Thlarau thianghlim thil tih theihna hmanga helai hmuna i hnathawh te avang hian lawmthu kan hrilh a che. Helai hmuna awmte zinga chhandam la ni lote tan chhandamna ka rawn dil sak a. I thu kan puan chhuah mek lai hian damlo ten damna an chan theih nan ka rawn dil sak bawk e. Nun ruak te pawh hnawh khah a an awm theih nan Isua hmingin. Amen. Awle, vawiina ka thusawi tur hi thupui pali panga vel phuah tur ka hria a, enge kan vuah tak ang? In enkawl tha rawh tiin kan vuah mai dawn em ni? A hmasa berah chuan Korin thawnkhat bungruk chang 19 ka chhiar duh a. A thumal tih kha ngun takin lo ngaithla ang che u. A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? A awmzia chu Pathian chu nangmahni ah a awm. Engtin nge mak kan tih loh zawk theih le? Pathian chu nangmahni ah a awm a, Pathian in in ni. Helaia in thut mai mai lai pawh hian Pathian chu nangmahni ah a cheng reng a ni. Hnathawkin i chhuak a, nangmahni ah Pathian a chen avangin midangte ai pawhin i danglam a ni. Midangin an tih theih loh leh an tawrh theih loh chu nang chuan i ti thei a. Krista hretu an ni ve te a nih loh chuan a chhan chu Pathian chu nangmahni ah a awm a ni. Ni khata vawi 12 vel darthlalanga in en chungin Pathian chu hetah hian a cheng a ni kan ti thin tur a ni. A chhan chu maw mi naran leh mi mai mai angin kan awm thin a, mahse chutiang mi chu kan ni si lo va, Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lo, Pathian chuan Thlarau Thianghlim thil pek min ti a ni. Isua khan a zirtirte hnenah khan a kalbo kha an tan a that zawk thu a hrilh a nih kha. Engtin nge tih theih? Isua a kalbo kha tu tan ber nge tha ang? Isua nena zing chaw leh zanriah ei dun aia thil tha dang eng nge awm ang? Isua chuan thlamuantu dang a rawn tirh tur thu a sawi a, chakna petu tur dang, tanpuitu tur dang. Pathian chuan min tanpui turin a thlarau a rawn tir a. Kan thlarau nun tanpuitu tur chauh ni lovin hei hi hrethiam hram ula ka duh a ni. Pathian chuan i nuna thil thleng zawng zawng kha a ngaihven em em a ni. Thil thianghlim leh serh hran tih te hi thliar hrang tawh lo ila, Pathian fate kan ni ang leh kan nuna Pathian hruai kualtu kan ni angin Isua hmingin thil kan tih eng pawh a ropui nana kan tih tawh phawt chuan chawhmeh bazara kan kal pawh khan thianghlimna nen thil tihah a chang thei a ni. He thu hriat chhuah ni khan kei pawh ka nun a danglam phah nasa a ni. Thlarau mi taka ka awm kher a ngai lo va, thil pangai leh naran mai mai pawh ka ching fel pah thei tho va, hlutna engmah nei lo thil pawh Pathian tan chuan engkim hi a hlu a ni. I thawmhnaw hak kha Pathian tan chuan a pawimawh a ni. A chhan chu i kalna hmun apianga a aiawhtu i nih avangin. I intih thianghlim thin dan te pawh Pathian tan a pawimawh, hun i hmanpui thin dan te, i thiante pawh Pathian tan an pawimawh vek a ni. I pawisa hmanna te pawh Pathian tan a pawimawh a ni. Pathian chuan a ngaihsak che a, i ngaihsak zawng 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 te pawh a ngaihsak tel a ni. Hmangaih i ni a, tawp chin awm lovin Pathianin a hmangaih che. Mahni ta pawh in ni lova, tunah chuan kan sawi tak tak dawn e. Mahni ta pawh kan nih loh chuan tu ta nge kan nih tak ang le? Mana lei in ni tawh asin. Min leina man kha tuin nge hria awm che u? Isua Krista thisen chuan chhandamna min leisak a ni. Zalenna nuam kan ti em em te pawh a lei a. Thlarau Thianghlim pawh a zalen phah ta a ni. Isua hetah kan bula a awm aia Thlarau Thianghlim kan tana a that zawkna chhan chu Isua khan mihring taksa Keimah ang tho nei kha a ni a, heta kan awm mek lai hian California ah a rualin ka va awm daih thei lo a ni. TV hmang chuan ka thei a, tunah pawh hian TV ah a rualin hmun hrang hrangah min lo thlir mai thei. Mahse hmun pakhatah vawi khat chiah ka awm thei a, Isua ang tho khan. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim chu hmun hrang hrangah hun inang vekah Mi zawng zawng hnenah a rualin rawngbawlna a nei thei a ni. Helaia minute 40 chhunga ka hun neiah hian Pathian nangmahni a a awm hi a ropui zia hrilhfiah tir cheu hi ka chak a ni. Tlemin han ngaihtuah ngun deuh ila aw, kan ka atangin ka thei lo tih thu hi kan hre tlem deuh ang mawle. A chhan chu Pathianin ti tura a tih te chu i ti thei vek dawn a ni. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u, mi engzat nge mut kham lo awm che u, mi engzat in nge nep nawi ei hrat che u. Helai mall a ka kal laiin pa pakhat hian min lo bia a, hmanni ah Christ Fellowship ah ka hmu che a, a ti a, ni e, mahse kum khat chuang ka rawn inkhawm tawh lo asin, ka ti a, ni lo e, video playback atangin a nia, a ti a, chutah a thil sawi chu infakna lawmawm tak niin ka hria. Ani chuan ka duh zawng tak a ni. Pathianin kan thu hriat ngai loh kha i hnen atangin ka hre thei a, lawmawm ka ti a ti a. Aw a tha dawn e tiin ka inngaihtuah a. Biakinah hian thu sawi ngai loh tam tak, sawi ngai si ang hi kan nei teuh a ni. Ka hrilh duh cheu chu mut kham tha ula, tui in teuh teuh bawk ula, junk food ei sim ula, mi tihbuai tum i ang hle mai pawh min ti mai thei a ni. Thlarau Thianghlim hruaiin ka awm zawk a ni. Lo ngaithla teh u, Pathian chu nangmahniah a awm a ni. In taksa in enkawl that loh chuan a temple in tihchhiat sak tihna a ni. Pathian Lalram a lo than zual zel theih nana bei zel turin min duh bawk a ni. Ringtu i nih angin i kalna hmun apiangah Pathian aiawhtu i ni a, keimahni hmangin khawvel hi a en dik dawn a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Kan sawi nawn leh ange, Pathian aiawhtu kan ni. Ka mimal ngaihdanah chuan Pathian hma a hmuh tlak tur a tha thei ang ber kan siam hi a tha in ka hria a, a chhan chu kan kalna hmun apianga Isua aiawhtu kan nih vangin. Amen. Nangmah i in enkawl that a ngai a ni. Heta awm ve zinga kum 20 vel mi lek he thu hi ka tan a ni ve lo, ka tan a tawk i ti nih chuan kum 50 emaw kum 60 vel thleng han dam thleng ve phawt la i hre mai ang. Kum 20 emaw kum 30 mi tena an awm dan ngai reng khan kum khuain an awm dawn emaw an tih ang hun kha ka hria lawm. Mahse i duh emaw duh lo emaw kum a thar apiangin kum khatin i upa sawt zel a ni. Kum 20 hmalam kha chuan school te in kal a, bul in ṭan mek chauh a ni. Kum 20, kum 30, kum 40 hnuah chuan suangtuahna leh duhthusam tam takin kan khat a, chakna thahrui pawh kan ngah a ni. Khawvel pawh hi kan ngam sar mai a ni. Thil tam takah hlawhtlinna te kan chang a, nun pawh a kal tluang a, a hnuah nupui pasal kan nei a, fate kan nei a, kan induh takah te kan cheng thei a, kum 50 kum 60 vel thleng chu dinhmun pawh a la pangngai mai thei. Engkim a la kal tluang a, kan fate pawh an puitling tawh a, in an chhuahsan a, Medicare an va in sign up a ngaih hma kha chu kan la tha pangngai a ni. Medicare maw? Medicare ah ka inziak lut a ni. Ka la tha tho e, ka la tha tho e kum 70 hnuah. Thali leh a chanve hnuah chuan kum 77 ka tling tawh dawn a. David-a thusawi ka duh em em chu a hma chuan naupang ka ni a, tunah chuan ka tar tawh tih hi a ni. Mi zawng zawng chungah pawh a thleng ve tho a nih hi. Khawngaih takin min lo ngaithla teu aw. I taksa in thil a hrilh ruk lai che a i ngaihthlak that chuan A au ri i ngaihthlak kher a ngai dawn lo. Amen. Nangmah kha i in enkawl tha turin ka duh che a, i phu a ni. Genesis bung hnih chang hniah tin Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a zo va, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Hah hre ve ngai reng reng lo khan engvangin nge chawlh hahdam a mamawh chhan ni ang tih hi ka zawt duh cheu a ni. A chhan chu Isaia bung 40 ah khan a chauh ngai loh thu leh a hah ve ngai loh thu a sawi a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chumi niah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng thu ngawta a siam leh kuta a siamte chu a chawlhsan tak avangin Pathian kha chhan pahnih avangin a chawl hahdamah ngai ta ula, Pakhatna chu amah kan entawn nan ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng te chu a en a, tha a ti em em vek tih hi kan hmu bawk a ni. A tha a ni. Ka rin dan chuan ni sarih niah khan ni ruk chhunga a thil tih te kha nuam ti taka en let nan a hmang niin ka hria a, hei hi ka zawt duh cheu a ni. Harsa taka i neih i inah te khan a chhunga chen a nawmzia hre turin hun awl i nei ve tawh em? Nangmahni ania ka zawh che u. A chang chuan inah te hian ka thu hahchawl thin. A chhan chu kan inchhung hi a nuam ka ti a, kan chei dan te hi ka duh zawng tak a ni. Kan meichhemna te, kan recliner te ka duh vek. A chang chuan room dangah kalin ka va thu hahchawl leh a, ka rilru in he room chu a mawi hle mai. Lalpa, he in min pek avang hian ka lawm e ka ti thin. I fate kha i enkawl ve tawp nge ni a nuam ti takin i enkawl sei lian. Nu tha tak niin ka inhria. Tuna ka sawi tur hi a tha lo lamah min lo ngaihsak lo ula, ka fate ka enkawl lai hian nuam tihna ka nei hran lem lo a ni. Anmahni enkawl khan ka buai em em ringawt a, ngawi renga an awm a, thil duhawm tak tak an tih te kha lawmna chang ka hre lo a ni. Tunah chuan tu 12 ka nei tawh a, insiam thatna hun ka la nei a ni. Mi thenkhat chuan i kum ang zat tawhah chuan I lang tha hle mai min ti thin a. In hria em? Ka zing tho hmel an la hmuh loh vang a ni. A chang chuan ka taksa hi a tho chhuak a, ka thluak erawh khumah a la mu angin ka hre thin. Ka sawi awmzia chu in hria em? Dave chu zingah a tho a, music lam leh thil dang sawi tur a hre nghal teuh zel a. Kei ve chu coffee no khat min pe phawt ula, kil khatah kan thu hahdam phawt ange. Ka thluak a la harh ve lo aw, Dave. Thawhrim hi a tha a ni, a hrisel bawk a. Kei pawh thawkrim ka inti a, ka thawhrim avang khan pawi tihna engmah ka nei lo bawk. Mahse maw, in nunah khan inbuk tawkna in nei loh chuan thil tha tih tam leh lutuk khan thil tha loah a chhuah thei a ni. Dessert pawh in ei thei alawm, nizanah pawh coconut cream pie piece khat ka ei ve alawm. Amaherawh chu thla engmaw zat kal ta atang khan Ka ching tawhin ka hria, thil reng reng hi a chin tawk hriat a tha a ni. Inbuk tawnna i hlo a, engtik lai pawha thil i ti reng a nih chuan i tan buaina ah a chang dawn a ni. Nangmah kha a thunun tu tur i nih laiin kha khan i nun zawng zawng a thunun zawk dawn a ni. Cookie pakhat ka ei tawh hi chuan a bawm ka ei zawh ngei ngei a ngai, chips mal khat ka ei chuan a bawma ka ei zawh ngei a ngai. Ni lo ve, nang chu Thlarau Thianghlim Temple i ni a, Pathian chu nangmah ah a awm bawk a ni. Potato chips bag khat mai mai ah pawh i thuneihna i vawng thei lo a nih chuan Diabola lakah engtin nge i thuneihna i vawn thei ang le? Aw le, ni sarih nia Pathian a chawlh hahdam chhan chu Krista a kan chawlh hahdam hlenna tur min entir lawkna a nih avang a ni. Hebrai bungli ah chuan Sabbath nia chawlh chu kan tan a la theih reng tih min hrilh a. A la awm reng a, bawhpelh lo turin min hrilh bawk a ni. Pathiana hahchawlhna awm chu i bawhpelh phalin ka ring lo. Hahchawlh tih awmzia hi kan hrilh fiah ang che u. Thutthleng a thut mai mai te, mut te, nilenga tuikama va mut zal te hi hahchawlhna a ni lo. I taksa chuan hahchawlhna a hmu mai thei e, mahse i chhungril lam chu a hahchawl ve lo a ni. Mi chuan ni khat chawlh te an la a, chumi an chawlh lak ni chuan nilengin an buaina leh an chinfel theih dan tur ngaihtuahin an buai leh thin a ni. Nimina ka thil chhiar chu America a mihring awm te hi an buai tawh lutuk a, mi tam tak chu an chawlh hahdamna hun tur a man pek sa vek pawh an hmang hman tawh lo a ni. An chawlh mai mai pawhin pawisa pek tur an ni a, chumi chawlh pawh chu an hmang hman tawh lo. A chhan chu hlawhtlinna kailawn a lawn chhoh zel an luh vang a ni. Chuta thleng tur chu kan hrilh ang che u. Kailawn chung ber an thlen hnuah chuan an kailawn kha building dik lo zawkah a lo indawh tih an hmu dawn a ni. Isua chuan chhung lam hahchawlhna min pe thei a ni. Ani chuan kan thlarau tan chawlhna min pek a tiam a ni. Darkar riat chhung rilru hah thin kan awm em? Darkar riat chhung rilru hah khan darkar 40 hah taka hnathawh a hen a ni. Chutiang khawp chuan i chakna a la hek a ni. Darkar riat chhung rilru hahna. Isua khan Mathaia bung 11 chang 28 ah khan, Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, a ti a. Helai te hi ka hrethiam thin a, a dawt leh mi hi a pawimawh zawk ka ti. Ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u, enge zir tura min duh chu? A tih dan zir ve turin. Isua kha mi buai tak angin i ngai thei em? Keimahni anga buai tur ang hian i ngaihtuah ngai em? Tunlaia mi kan hmuh reng reng te hi entir nan, John, engei an? Ka buai lutuk a. Engei an zawk a? Aw, keipawh ka buai lutuk. A lungngaihthlak a ni. Kan chungchanga kan sawi theih awm chhun chu kan buai thu chauh hi a ni. Mi in nimina i thil tih an lo zawt ta che a. Chawlh i lak ni a ni a, engmah ti lovin i awm mai mai a, mahse engmah ti lova i awm mai mai thu kha i sawi zak tlat a ni. A chhan chu eng emawni tak ti tur anga kan inngaih vang a ni. Kum 2017 January khan kei pawh ka tle chhe ve deuh a, chipchiar takin ka sawi lo meng a, hun a tlem tawh bawk si a. Ka tla chhia ka tih khan tla chhe tak ka ni. A lan chhuah dan pawh mak tak a ni. Doctor pawhin min en a, i that lohna hi engmah. Ka hre thei lo, min ti a ni. A chhan pawh kum tam tak rilru hahna a lo inmun khawm tawh vang a ni. Tin, adrenal fatigue an tih ang hi ka nei nasa bawk a, chumi natna lak atang phei chuan dam a har an ti leh nghal a. Damdawi inah chuan test chi hrang hrang ka ti a, ka doctor te chuan min en a, I kum ang zatah hi chuan hmeichhe hrisel tak i ni, i thisen che vel pawh a pangai vek e, min ti a. Anih chuan tinge thi tur ang maia ka awm chhan hi ka ti a. Ka doctor te chuan ka that vek thu min hrilh bawk si a, tichuan ka natna an hmuh chhuah tak chu adrenal fatigue nasa tak a ni a, damdawi tam tak ei tur min chawh bawk a ni. Tin thla 18 chhung chawlh hahdam turin min ti bawk a, chu phei chu ka beng hian a hre thei lo tep a ni. Engti turin maw min duh? Ka ti thei hleinem. Anni chuan. I thil tih ngai nge nge chu i ti thei a, engkim ka thei lo i tih vek a ngai a, zalen tak leh thawm bengchheng awm lohnaah awm i mamawh a ni. Chaw hrisel tak tak i ei a ngai a, mut tam i mamawh bawk tiin min hrilh a, kei chuan an thusawi zawng zawng te kha ka tih ngei ngei a ngai niin ka hria a, ka tih ngei ngei tur chu keimahni aia ti tha thei an awm dawn a mi? Ka thil hriat chhuah chu keimah aia ti tha thei fe fe an lo tam tih hi a ni. A chhan chu Pathianin a duh duh kha hriak a thih thei a ni. I talent neih that avanga thil ti thei i ni lova, Pathianin ti thei turin hriak a thih che a ni. Kei chuan thlasawm pariat chhunga ka hahchawlh chuan enge ka ti ang tiin ka zawt hmasa ber a ni. Ka harsatna chu in hre mai em? Enge chawlh hahdam chuan an tih thin? Chawlh hahdam awmzia chu engmah tih ngai lohna lai tak kha hahdamna a ni. Engmah tih a ngai lo. Tukin khan article pakhat ka chhiar a, Ninawm tihna hun hi tuman kan nei tawh lo hi a lo inziak a. A chhan chu doctor office ah minute nga vel doctor nghakin kan thu a, phone kan phawrh chhuak a. Khatih hun kha email chhan nan te kan hmang thin. Mi reng reng chawchhun kan eipui pawh hian an phone an bih ngur ngur zel a, midang an text a, inkawmna hun pawh a awm tawh lo a ni. Chawlhni serh tur hian dan khauh tak a awm tawh lem lo va, mahse chawlhni hi kan zah tho tur a niin ka hria. Tin thusawm pek zingah pawh khan a tel ve a, tunah pawh hian tual thah hi a pawi lo ve kan ti bik chuang lo. Dawt sawi te, uire te, ruk ruk te pawh a pawi lo ve kan ti ngai lo, chawlh hahdam loh hi tinge a pawi lo kan tih thin le? Heta Isua thusawi hi tha ka ti em em a ni, Marka bung hnih chang 27ah. Tin amah vekin an hnenah chuan, Chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Ni sarih chhunga chawlhni, chawlh hahdamna ni tur hi Pathian atanga thil pek kan dawn a ni, thil pek a ni. In taksa lakah khan kar khat ni khat chawlh in ba a ni. Mi thenkhat chuan in ba nasa tawh hle bawk. Mi zawng zawng aia rilru hahna nei nasa tur chu Isua kha a ni. A chhan chu a nunah khan thil thleng a tam em em a ni. Mi thenkhatin an ngaina lo va, a zirtirte an inlungrual thei lo va, rinhlelhna a khat thawma a awm bawk a. Amaherawh chu hmanhmawh tak leh rilru hah taka a awm thu khawiah mah hmuh tur a awm lo a ni. Chutiang thil thleng zawng zawng karah chuan Johana bung 14 chang 27 a inziak kha a sawi a ni. Thlamuanna ka hnutchhiah che u. He building chhunga awmte zingah hian in nuna thlamuanna mamawh zualin awm em? Thlamuanna ka hnutchhiah che u. Keima thlamuanna ka pe che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi khawvela thlamuanna kan tih engkim a kal tuan lai ami ang ni lovin thlipui tleh kara thlamuanna min neih tir theitu ang kha a ni. A chhan chu eng ang harsatna pawh tawk mah ila Pathian chungah rinna kan nghat ngam a ni. Zep lovah chuan chutianga Pathian hriat chian leh a lak atanga thil tawn tam tak neih tawh hnua Amah ring pum hlum thei tur chuan kum tam tak kan nghah ve a ngai a ni. A chang chuan helaia din chhuah a, midangte hnena rilru ti hah lo tura hrilh hi enge hlawkna awm tiin ka ngaihtuah thin. Rilru hahna nei lova awm tur chuan nangma thua i nun i khalh theih loh zia leh Pathian tel lova i harsatna te mahnia chin fel theih loh zia hre tura i fin a ngai a ni. I harsatna zawng zawng te pawh A hnena i pek ngam a ngai a, ani chuan i nun nuam taka hmang turin a duh che a ni. Harsatna nei chung pawhin nuam takin a hman theih tih hi i hria em? Helam ho hi kan hrilh ve nge? Harsatna nei lo chunga nun nuam taka hman kha a pawimawh a ni. Harsatna i nei avang khan hrehawm tak leh Rilru hah taka i awm kher a ngai lo tih tur tha ber chu nuih hi a ni. Chu chuan Diabola a ti thinrim thin zawk a ni. A chhan chu i thil neih kha eng atan mah a ti lova, i hlimna laksak che kha a duh ber a ni. A chhan chu Lalpa a i hlimna kha i chakna hnar a nih avangin tin thlamuanna tel lo chuan hlimna i nei thei lo. A dawt leh chiah kha ngaithla ro aw. A thlamuanna min pe tawh a, tunah chuan in thinlung mang ang suh se. Hlauh pawh hlau suh se, ka kal bo dawn a, in hnenah ka lo kal leh ang ka tih zia chu in hre tawh e, tiin min hrilh leh a, mawhphurhna min pe, a thlamuanna min hnutchhiah a, chu chu kan vawn tlat a ngai a ni. Ka thiam loh a ni lo, ka lungawi lo ve ringawt kan ti mai thin. Ni e, a dik alawm, thil thleng a awm thin a, chawhmeh bazara i kal laiin i chawhmeh nawrna kha midangin an lo su palh a. I ke an lo sut palh phei chuan. Mahse i infuih thei alawm. Keipawh mahni infuih dan ka zir thin alawm. Awle Joyce, kawng dang i indap teh ang. Thawk la rawh le. A tha ber ring rawh. A rawn su lui che pawh ni lova, i ralmuanna kha vawng tlat rawh. Diabola lo luh theih nan kawng hawn suh. Zaidam rawh. Nangni pawn in ti thei. Ka duh bik lo. A chawhmeh nawrna khan min rawn su lui alawm. Sen hnih vang lek chu ni lo se chuan court ah ka kalpui ngei ngei ang. Awle, lo ngaithla teh u. In tan thlamuanna hi eng anga hlu nge a nih ka hre lo va, amaherawh chu hei hi sawi ka duh a ni. Thlamuanna i duh chuan Isua in a pe tawh che. Mahse nangman i neih luih a ngai dawn a ni. Pathian hnenah chuan eng thilin nge i thlamuanna ruksak thin che tih zawt ang che. Setana hian i thlamuanna ruksak tur che hian eng hmanrua nge a hman thin? Mi hmanhmawh thei tak i nih a, thil reng reng hmanhmawh taka ti thin i nih pawhin ka thlamuanna ka hlauh dawn tih hi ziak chhuak ta lang che. Mitinin chutiang ang ziahna list thui tak chu kan nei theuh a, i thlamuanna ruksak thin tu che i hriat chhuah a, chumi hmanga Setanan a beih hun che i hriat thiam chuan ka awm tawhna hnu leh ka tih tawh hnu a ni, khatiang khan ka nun hman ka tum tawh lo, thlamuang takin ka nung tawh dawn tiang che. Amen. Chuvang chuan nangmah kha in enkawl tha la, i rilru hahna te kha pai chhuak then ang che. Isua hmingin ka tawngtai sak a che. Kan thusawi atang khan thil engemawni tak i chhar chhuah a, inah i hawnpui theih tur leh i nuna i hman tangkai theih tur i hmuh ngei ka beisei. I thu hriat te i theihnghilh loh nan ka dil a, i tana awmze nei lo mai mai a nih loh nan ka dil a, engemaw tal i man a, Pathian chu i hma i hruai tir a, a tha zawnga danglamna a thlen ngei theih nan che ka dil e. Isua hmingin ka dil e. Amen.